ma sang kan pi le pu te kha lo nei chu anei zon na ber ania tlang sang bo in an thok rim thin hle a anin to del ve thin hle ani sa kho mu malan nei lova ram huai an biak lam thin mahse hriat lo pathian om an ring tlata anhena in thoina an hlan ve thin bok ani ma khosanga ta to pi le pu ten tlom ngai na hi an lo wong nung tlata mei thai mi chum chia te khotlanga Chawnpui ngai te dam lo zon te an lo war hle ani an rin om em boka khoi lo kal chhuwa vel ni khuwa pon an in le lo an kal ngai lowa thing fakin an do mai thin ani khuwa le khuwa anin do fowa Milula Hnam tia hriat ani anu naral muang lo hle a nu naute mang ang reng an khosa thin ani naute u voina hei kan nalin silai min lo tuna hei hian milu tam tak lo la to voina ke ni ho to kan ram chuk do na chu wangin milu tam tak kan ho na sal po kan hon tur ni sam tuipui ral ramatangin hnam fing jok le ropui jok te kal khu min Milula Hnam Mizoram chuan sangkhat zariat sumkua palia sap missionary te an lo luta ani sap missionary te an lo lu nu chuan kan nun na satakin adang lama kan lo changkan pha em bokani sap missionary lo lu te khan kum sangkhat zakwa somthum panga a YLA an lo dina kum sangkhat zakwa somlia Central YLA loading le in Central YLA committee chuan kum sangkhat zakwa somli pasaria lusai ti chu mizo tia thlakin YMA loading ta ani kan thiat lo pathian Isu Krista chu lalle chandam tu apomin Christiana chuan wa chapkang ang main Mizoram tuama Christian kanita hun local zela Christiana chuan Mizoram chu kong tin reng hmasawnna mel min hmutir ani kanuna lo herdang lam zela khovel rual phakin Mizoram po alo umta ani kum sangkhat zakwa somli pasari independent lawmah India mi puite hlim taka anom lai khan tuna All India Radio bansang pui din na tlang a hian Gorkhali Hnam purut re aita chung chu khhoh takin an lo om to a engtia re nge helai huna hian an lo om ti ero chu hriat thei ani lo purut re hi mei hol ro e zong ania khati laia PWD supply chinani chuwang chuan mei hol pu Veng ti a hriat ani china kum sangkhat zakwa somli pasari kum top lama subedar
pu moya chu aizola alo chuaka Peter Sap ne na ahming choya Veng siamadila adil na chu phal sakin meihol pu Veng ti china chuan in mun alo pea in te sa in an lo omta ani adil angein muya Veng ti alo nita a kumsang ka zakwa somli pariata khan he ming hi alo puchanani kumsang ka zakwa somruk pariat khan muya Veng chalai kal khom te chuan YMA din rotin September ni som panga sangkha zakwa somruk pariat pathiani tlaidar thum le achan ve khan YMA hi din alo nita a hemi kumve khian central YMA a zomna chenga pe in aveng mingpo hi chawnpui Veng tia thlak alo nita bok October ni sari sangkha zakwa somruk pariat khan sarkara chawnpui Veng tia nem nge alo nita ani Chawnpui Branch YMA hi adin tir hian member somthum pathum an oma mipa som ni pahni le meichia som pakhat ani hunalo kala mishing po pung ve zelin kumsom nga alo ni meuh chuan member po sang ni zali som nga chuang zet an lo ni ta YMA hian ilo pianin ilule pa alompuya ipian chamle pa salompui che a ibor som po in abuai pui che a rig room le to swal to niya athla thlam lo che a nun swalaka hum che adua atuma khotlang le chenom khoveng ta na mi changka ini theina turem changa siam che a engtik niya emo khoveli chwa san niya chuan ikal san ichungte aron nemanga thlan lain ko shana ini na angze la William na tur abuat sai che anga moi takin anukharin alahan silang che kan tlang lian la khane Chawnpui YMA Golden Jubilee lo thleng mola khane salsia alum liove legi vota Hong Shua Kulo Azalaya Lamthai Kandel Ngaye Chawnpui Branch YMA Golden Jubilee mingin chibai kabu kacheu he hun min hruai thleng tu pathian chunga lawm thu kachoya ka member pui du takte he hun thleng phalo te tam takan omlaya he hun limom tak mai thleng theya kaum hi van nei ka in ti hle a pathian wang liao liao mani ti hi amasa in ka soi du ani Chawnpui Veng hi sangkha zakwa somruk pariat September ni som panga a din tranani a Chawnpui Branch YMA in etia kumsom nga na kan han lawm thei hi lawmom tak zeta member te le an hruai tu hmasa te in pek na zara len thorim na zara he hun hi thleng thei kan ni a an lawm tak zeta Chawnpui Veng chunga mipui zong zong te le Veng pona hetilai hmuna lo om thin to te chibai kan buk tak zet chewa hetilai hmun thleng phalo tam tak kara he hun hlutak mai din hun chel theya ka om hi pathian le an Veng member te du sakna wang liao liam ani a NGO a ka thopui sang te MHCP MUP local council te le game and sport association te nen hian tawh na thatak kan neya tin kausan lama changte point min support a min lampui em ya kausan mei baka kausan thalai lama changte point sum le pai te kausan lama changten kandong boka tin mi mal in phal tak ne na changte in sum le pai baka lompui na si sang te kandonga kan lom tak zetani he hun lomom tak mai mang tur hian ka member pui zong zong te le nu le pa apui anoi mi pui zong zong te lim taka mang tlang thei turin du sakna sang ber ka hlana cheu
Chawnpui YMA Golden Jubilee kan lo thleng ta a hemi lawmna pe na tan hian branch YMA in rom han na chi hrang hrang ane chung zinga chuan souvenir bu siam te le hemi documentary film siam te atela apoi moi mem maya a big takin documentary film siam hi tu lai khovel chu digital world ta kanom to awangin nakina thangthar ten kan lim thla te kan chelai ngei te an la ron thil thei do na chu tu na kan documentary film siam te po YouTube ate Google Drive ate khoi am kan la upload anga chu nakina Diamond Jubilee te centenary ten la ron lom huna po thangthar ten an la ron en theianga chu apoi mo na em turania tin tun truma documentary film kan siam hi veng rang ti dan mai ni lovin huap zau takin a boipui tu ten an boipui boka hei hi kan ti fu viavin kan ringa Chawnpui YMA Golden Jubilee mingin in zavain chibai kabu ka cheu ke po hroi tu hmasate mingin min lo ni tir ve wangin kalom khop mai Chawnpui veng alo ni tran tira kan lo dana chuan in tlem tenia dor puya tang khian kan han hoi thla a in mu masak ber chu pu muye in le rudre in hini maya abul tlang liama tlak lama khuan in ni in thum velan oma chuwang chuan a khohar thla khop maya sakei te hi kan then oma hian kal thuak thina ni hetelo omma sahi purudre an tia gorkhali pamol ve takania Sangthuama somli le pariata puhwe hi Assam Regiment Sibudar ni in NCC officerin lo chuaka aizola hian perisap nena kapu veng ming siam kadua mun min pethem ti in vadila an lo pe ve mai boka ti chuan lo pe hei tuna an awmna tlang chu radio transmitter bansan tak lu na din na bul pia kheta hian in na sa tlang zol nuam takania ti chuan purudrea chu Mizo Hnam ve taka chuan pem chuak ta ti chuan veng hing chu lo nei to mai hol pu veng ti kha lo ni china mai hol ro china wangin mahse Mizo kan han ve tak china chuan pu muyan ama ming choi ngein muya veng kadin don ani ati chu lo din ta ti chuan muya veng kan lo ni ta lo ni Chawnpui vega hian sang kha jakua som ruk le pakua vela khan kan nom thla chu ti lai chuan Chawnpui venga lo ni lem lova muya veng an lo ti muya veng ti khan lo du li tuk lem lo ni chu ti chuan Chawnpui ti lova muya veng ti to phot kha chu siki choi tur te hian tia a siki kha in choi tir hle thei mang bok si lova mình ở thầy chuang bốc xí lót chú vàng chuan anh một tiếng mình ăn lẩu thang đàn là chuan tu tết tua là một khan Chawnpui hiệp par về thìn ni om ta cái này mũi về cái trăng khan Chawnpui tin ăn lẩu thang về rồi ngót mình khá là thầy ta rèn bốc xí lova chú mía vàng chuan mình tì làm na tan khan anh tin nghe tiếng tì han pa hậu khan anh in rot com chút tiền tì ta cả chuan in purua ta YMA mình in làm mua là in buồn puyen xiêm đó là làm mua là Chawnpui veng YMA tì an buồn đúng thấy nó turin làm mua là khian in buồn turin chuộc pui về mai ngon ron tì ringo ta cái kha puja mà khian làm mua lấy chuộc đó nên chú in buồn in buồn cái thiêm lấy ném cái tia cái in chuộc lâu thấy ta biết lem xí lối ra mà khăn cấp buồn in buồn khắp cái gì tiền màอย่างchơi tia tụi nó primary school hiền lấy lại anh Chawnpui YMA mình chuan cả hẳn chuộc ta
làm mua là căn uy khá căn hẳn tia cái gì sầm rục lệ bằng ngã trên xuống lắm liền cái gì sầm rục bằng ngã trên nuôi lắm tiền tia căn hẳn là căn cái khá cái gì sầm rục lệ bắt thum cái này cái gì sầm rục lệ bắt thum tiền gì mà cái gì có số về đâu thì cái tia bắt tiền hậu khá nên lâu đủ vắc là và liền là xin các số về ta căn hẳn nhìn buồn á final round thing tuan ka lut so ve tamai engzan nge mi ga buan chi apo kha ka thleng lo boi thanga tlang pui khuan en khan in buan tur kan ni ta boi thanga pachak pui mai hi ni om tak khania kan in buan ta round thum tur ania in buan kha in phoi ka na nia wrestling hemi in chai ni lo hian kan han in buan khan kan ne zo khan ka sedeu tlat sia amaro chumi pui ho khanin a chiang kuang lu tuk lo em ơi in buan nam le ro sen tia voinga in buan ro semin tia voinga in buan khan a voi thum na khan ne zo nia ka in sia ta wang khan chu til tukin ka tang chadu ta lem lo pu boi thanga kha pakhat na khanan da ta ke kha pani na ka ni ta chon pui veng meuh veng atanga YMA na chon pui veng ti lar na ta na contribution ka nei ve chen ni tamai mai ni chu chero lam hi Mizo Hnam lam zinga chuan alar ber ani awme Chawnpui YMA hian Mizo Hnam lam te hi tunhma tangin alo tuipui em to a alo hming that pha ve em to bokani Chawnpui YMA po hian hun sang sanga nam lam te hi anlo entir fo to ani YMA Golden Jubilee Olin Chiwai Kabu Kachu YMA Kanditan Te Lai Vel Sanchin Te Hasoidon Taila Kanditan Te Lai Hian Mi Kana Tlema In Te Boy Sangthuama Or Zau Kanania Kandin Na Pokhi Na Pisang Pui Na Kian Ta Ke Mur Te Lawmna Kai Thandon Helin Ke Jo Ka Helwa loko ro YMA ke sang dolan ti top maya kan kal ve lo thang no maya rin lo tak mai hian ti zo YMA president zu kan ve ta zo ni maya ti zo kan kal chhoh ta kan veng chuga na te po ka theng on kan thoka kan kong him te kan sama tin than mugol te kan sama ma hian ropui veng thar lampang atanga bial kan ni wangin me ko le tok lo anti de ni ka ria kan ho tu te khan ska wa khanin YMA sa ro ta bai nin ka ria chu ma ka thlang ve ta ania ve tharo te po min so cha nak na ka enga te sa ve ngo ta vi si khata YMA Branch panyum theimi te min tia ma sa ka chang du lem lo wa ka thlang to tho wangin Chawnpui venga hian ko shan sang biak in ading nuala Chawnpui Presbyterian ko shan biak in Chawnpui Veng Thlang Presbyterian ko shan biak in 7-day Adventist ko shan biak in le Salvation biak in Pahnih Baka Baptist Church of Mizoram te anom bokani Chawnpui Sport Center hi NEC fan cheng nuai za panga mangasak ania Chawnpui veng mai baka veng pon te ponan hangtang kai em ani Chawnpui veng YMA hian motor silna an nia hei po hi YMA sumtok na thatak ania hangtang kai pui em ani Chawnpui veng YMA hian library mun changtlung tak ania veng chung thalai te le zirlai te mitam takin an chhotang kai em ani tuna hian le khabu
sang ruk le som awm mek ani kumsang ka zakwa somriat khan chawnpui thlan mual ram hi YMA minga pass nei ani a Mizoram YMA minga thlan mual pass nei masaber ani chawnpui veng din tira changin thlan hi tuk chuan ei khama lai chin ani a kumsang ka zakwa somsari pathuma chang khan thlan hi jingkara lai chan ni in tun thlengin jingkara lai ani ta zela thlan mual chol buk changtlung takin an samek bokani mun fian rial le nuam taka YMA committee room thatak an nei bok ani Chawnpui Sanitation and Beautification Committee malak na in veng chung chei moi ania ko thlera fai nu amina thiang lim em ani thingphun le kongpui dung chei moi lama te nasataka tanlak ania kongpui se lungrem te moi tak taka chei ani bok ani kumsang hi som pasari khan chawnpui YMA malak na in SBI ATM booth chu chawnpui venga chawnpui YMA President hasaber Pu Pawihbawiha Sailoa'n honga chawnpui veng mipui ten an hong tangkai em ani chawnpui venga hian picnic spot nuam taka oma chawnpui veng mai baka veng pona tangin chung kwale polang teinin ti hlimnan hun an hanga sa hle ani chawnpui venga mun poimo pakhat chu radio transmitter ani ome Mizoram radio signal petsuak tu poimo takani chawnpui venga hian zirna in changtlung tak taka oma chinchia tlak tak pakhat chu Mizoram English Medium masaber Helen Laurie School 7 day tlang adin te Assam Hunlaya Middle School cha a an thlan ngat chawnpui Model Middle School te chawnpui Primary School te chawnpui High School te a oma chawnpui veng hming choi adin chawnpui High School hi atira chuan khotlang en kol ni in hunalo kal zela sarkar inalata a veng chung mipui te le veng pon lam mi ten an chhor tangkai em ani tin Helen Laurie School a hian college thlengin a zir thei to bok hei mai ba ka hian Providence School changtlung tak ala om bok 7 Day Adventist Hospital chawnpui venga om hi Mizoram pumin an chhor tangkai ema New Life Hospital te kan hriat hi kumsang ni sompariat August thla khan chawnpuia son ania chawnpuia an son hnu hian Ebenezer Hospital ti in thlak ania chawnpui veng chunga hian hospital panhi a awmta ani health center hi mun ni la ya oma veng chungi puiten an chhor tangkai ema a changtlung hle bokani chawnpui venga hian an ganwadi munli la ya omin veng chung mipui ten an chhor changkai ema naupang school lakal rualo ten he an ganwadi hi an changkai pui ema mipuin an lutle bokani chawnpui veng chunga hian Mizoram pumina kan chhor tong tribe Bethel camping center a oma hmuna hian ruihlo wanga nun tleu to te ruihloina ati buai din hun tleu to te mitam tak he hmuna hian an omani ti sa le tharawa damna changtam takan oma mipuin kan chhor tangkai bok ani chawnpui khotlang hi khotlang in lungrual tak ania YMA ko san le NGO sang te hi anin thlop thale ani hunbine ya te khotlang thil ti renga anin lungrual ema thalai nu le pa tar thlengin anin tro om thlap zel thin ani Mizo infiam na sang te chawnpui YMA hian avong nung thale a khotlang anin lungruala nu le pa thleng hian khotlang thil tia an pur thei hle ani chawnpui YMA Golden Jubilee alo thleng tareng maya
YMA Golden Jubilee ropui na le du sakna sang ber Chawnpui Veng YMA hena hian kan hlan ani President ka tan ve hun chung kha somsari pakhatar nga sari ruk inkar chung kha ani a UT ma khalania district council atanga UT kan lu chhautur kha kan borsap AC reya kha apok riau maya ti kha kan khirh a AC reya kha thil deal kan neya chumi kan thil deal chu YMA bungrua hi aizol khopui chung hin YMA hianin chiat ni that ni bungrua te hi kan la nei meuh lova amaro chu kini po khat nei masa kan chang thang heng he ni veng in to del masa ber kan yang a chan chu kan tam lo wang khania Chawnpui veng kan tir ve in kan nei ti tir thika chu san go som saria in kan nei chan sawa in som thum pathum na kan nia kini chung kwa kha kan tlem me ma san go som sari pakhat kan malak na langsar pa saber chu Chawnpui veng hi zu lo na venga puan kan tumani ma kan la a chuti lai chuan aizol tlak lam hi zu lo na veng hi lova amaro zu kan malak na kha a hlo tling khop maya Chawnpui veng a hian sang go som sari pakhat atang khan zuzuar an talova sang go som sari pakhat khan tu na kan hall na khu ho hetila hian feel i lai veng u no pangin fiam na turin kan ti a ta chuanin sang go som sari pakhat kan lai chanat tilaya kan thlan mual rama kan hall sakna hun zol khu chuta kan lai chan chuani sang go som sari pakhat kum to pa tin mire thai in sak hi sang go som sari pakhata khan bulkan trana khotlang hi kanin lung ruala soitong khan ko khran nen kanin ne tha a tin ko khrana khan kut ke kha kan ni le boka ke ni YMA ruai tu ho kha ko khrana kut ke kan nia ke tripia ruai tu kha kan ni a Sunday school a superintendent kha kan ni boka ka tiang khanin ruai tu ho kha kut ke kha kan ni vek maya ko khrana po tôi chung không tục mấy mùa Chawnpui in YMA Golden Jubilee anan Sangthuama hi alawm katia YMA member le Chawnpui khotlang Mizo Hnam chibai kabu ka cheu Chawnpui khotlang a hian pathianin kan tan mun alo ruat ling kan thria in mani pualin in te kan han nei ve a Chawnpui YMA a khan tum khat ka president amin an thang ve ta tlat maya mak katia atira pejon ka zak lek nge a kan YMA office bearer pui tele committee member te kan tang rual tha a Chawnpui YMA khan Mizoram pum YMA in zai siak na te lawman ropui tak te kan la a tin chu ba ka Chawnpui YMA hall khi kan hun lain kan samana tum khat phei chu na tlang kan na tlan chhoin pu arzakimate ho nen ting trang nen tha zai thiam group ni om takin kan la nge a
Chawnpui Veng in YMA Golden Jubilee an lom don tak hiala chuan han nui tlar pui tur thil tam tak hi Chawnpui kan om chung hian kan tongin ka hria a ke in fiam na lam lo ti ve thin ta chu tuipui talua a min nga ya vai vakon field ta khwanin join YMA field ti ani tan tir khan sakor tui chhun nen an in khela si som pathum ngot mai an ron phura an mani la chon ron por khopa pilal moi hian thingpui dor kha tir lam pang ania nang ni ho hi ne nei mang se lo si phur member players zong in sikhat theu kan phura no muanin sini antia an ei tahal hala eng ti kum nge ni ta kha o YMA chai pui a phei kha chuan Chawnpui YMA chai khuang pu kania alaya ka sula lawmaya ka awlo lawmaya kan pa te pu zakimate an na ni rol pui ho pur thar le ho kha kan fa te nenan su to maya ni lom kan hlo phiana nei che khuang pu dang khalo om ve hek lo khai o thayang o penang o kan han te tang khan Chawnpui a hian nei tu ni na min lo bar thiama Chawnpui Veng YMA ta kan thil ti ve thei awm chuan kan thei to ka kan tlan chela wang ti po kan sei do bok Chawnpui YMA hian kum no pang zok YMA changten Mizo Hnam lam an bo sal mai lo nan Mizo Hnam lam shang te an zir tir china Veng chung thil ti poimo a te Hnam lam an en tir china an thiam le ani Chawnpui YMA Golden Jubilee mingin chibai kabu ka cheu sangkhan zakwa som riat pali atang khan troi tua khan mi han thlang ve zau me pu ar zamoi tenen khan kan hu phu em me amaro chu chutia min khan ta ka chuan ti in thanem ngai takin gan thok chho ve a sangkhan zakwa som riat panga a hian ro chu section lane chen ngai reng lo kha section nia kan in chena chu ang het bur lowa kumtin kan ti danglam zia section te khan thu thleng te kan lo nei belzel chung chu kan hmasawnna rabi thatak te lo nia sangkha zakwa som rial le panga kum hian thilti kan nei that em mai te chu khuang YMA in khuang kan la nei lo wangin khuang tur te kan nei a sangkha zakwa adin tir September ni som panga sangkha zakwa som ruk pariat Chawnpui YMA alo dinga chumia din nu kum som panga na chuan VC khan hi kan nei chawani Chawnpui hian ama chuan dorpui Veng thar VC kai chuaina hnuaia kan oma member ero chu pakhat kan nei ve chu khotlang ayo ania VDP te po kha alo pianga VDP te po alo u chho ve ta zela chu tenen chuan zai khata luangin veng hmasawnna tur ani beisein thanem ngai deuin na kan thaw lungrual takin gan thoka tin veng then faina konga po thanem kan ngai tlang em maya tin YMA chanchin irsiat tlan nan ti in sangkha zakwa som rial le panga kum hian YMA chanchin bu Chawnpui par kan tia chu kartin solni tin hian kan chhuah thina chumi lo pian na chu kona son so pu harsa kholian le pu Pawihbawiha kan president masaber in kar ko panga son pu VL malsomat hianin le khapek ziak chop de hian
ตัวชูงะเวงชูงะอินสัทร์เตโลเปีมทาร์เตเฟียดอังเหียบตาชัวกะมิงเสียกอมเมียโลเฮียนอัตาลายกับหัวอันนี้เตียนิติกันเฟียดชัวพาจุดที่ยังจังจวนจันจินบัวโลเปียงชัวชาวเวเจล่ะขันเลยจงจังเฮียนินจิงเฮียนขันเลยฮีสังขสกุสมสริปัญญาจังขันจิงขันเลยฮีกันโลมังจังนะสังขสกุสมสริปรุกะอวยมสังกันดินะสังขสกุสมสริปริยตาปีเสตกันในชั้นบกะกันในฮาร์เวียว่าสุดท้ายไม่สบายจูนุลาลาริโมยตัวนักการกังสลผู้อาราเบียกทางเทียนลูฮีอนุลาลายเนี่ยใจไม่สบายใจเทียมกันที่เวคบมาอย่าทินเล่นคมใจเฮียนใจละมาเฮียน first prize ลอมันประกันนะฮีกันละเวทีนะลามัวละรีลิปุยที่ทัฟฟัมเลี้ยงกายนาทีละกันสาเพจูเจงสักนี่อาหุนลายินกันหรอสังเกตกว่าสมเรียดเละปารุกุมขันทินที่เส้นเปกละมาเฮียนสังเกตกว่าสมเรียดเละปันนิกุมขันที่เส้นเปกที่ไวเมกันหลงมังจันตัวจู่ๆเวงชูงะจังนิลวินอาจจะเขาพูดชูงะเฮียนอับรันส์อ่ะที่เส้นเปกมาสเบร์กันยาดิพาร์ตเมนต์ปออันลอมเล่อันนี้สังขจะกัวสมกัวปันนิชัวหันกายชัวตัวโตริละจุงหุ่นเพย์ชวนมิงินก็ลีรวยตูเลานิเวโตมาอีละเซ็นทรัลYMA CEC member คันมิรอนรวดเวียอารมณ์ปกันลมขดลางตานปเบงวัดท่ากันติเลนี่จุงจูYMA Golden Jubilee จนปุยYMA Golden Jubilee ทุกจ่าตานกันมังเวอันนี้Chawnpui Branch YMA Golden Jubilee kan lo thlen hi lo ma me ma ama sain member zong te chi bai ka bu ka kan hun lai chuan mi kan changkang lova mi po kan tam lova natlan te kha tun lai tan chon ha tlak te mai thei la deu te kan natlanga loi pu khwan kan natlanga lo kordunga harsa in ha in kan zokala tin chu lova Real Airfield man lai khan kan natlang boka khang te kha hun lim tak kan manga kan lim china tin join YMA field te so vibe kon mi te so kan natlang china ni zinga te hian kan van natlang chewa lam te po kan zirna sa khang lai khan vai khat pe chu zana electric te thalo maya jacket khi ka ha chon achung ha torch light ka da kun khangai ka sia kan bial tua ulai khan ka torch light khalum ta kanan nui na sa khop mai khang te kha nui za thak achang eng mani khwan kan la sai fo thina sport kha kan ming thang ve maya nge ni indoor stadium mun so kan lai na sa thin zana permax eng ate kan lai thin YMA khai na ngai tu na upasai ning ho te hian kan lai thina kan natlan na sat zia kha mak takani mi masa te tu na chon talawa in atop lama tan chuan kan sei do chu oi ma chanchin bu kha kan khoi na sa thina kan ina hian kan tu na kan omna ina hian kan boi pui thina hei tu na chon mual liam ta urin oma angai om hle mayak tu na po hen ka hre chua ka an bua sai na va kom silo achangin BBC te wangai thla news tu re wangai thla te khan an fom chopa ti reng khan kan lim thin zia te kha kan sei le do ani ei tu huna Golden Jubilee kan lo thlen te hi lo me ma alut zia te chu kalta te kan thian kalta te talo te ngai to pheison kan van nei zia hi sha in lim takin mangila
sang ni som pariat April tha Chawnpui Veng thalai YMA ten pula Chawnpui to chong le pi wangla ru ti hla te an la sak lar te le an la phua te manga in ti siak na solo competition an siam khana chang an thria a lawm ka ti an mani an choi moi kan Veng YMA member team ten lo ni bokan mani an lo bo ral to an wi me ma kan luta lutna chang kan thre YMA Chawnpui Veng member te la hroi tu te hi ka fakta ka zeta wanal ruati lela Chawnpui hla te hi Mizoram deng chuak zoram khovel la deng chuak ve via hetiang member kan nei hi an lua Veng hian kan lut tak meuh ani Chawnpui Veng hian Golden Jubilee den chanin an YMA member pahnih boral ta te vanal ruati le lal Chawnpui to chhong te hriat rengnan zaya inti siak na abuat saya he inti siak alo man la tu te chu pakhat na lal eng moya section 2 pahnih na lal mangaya section 2 pathum na vanal thari section 2 te anni Chawnpui Branch YMA in Golden Jubilee kan lo thleng hi alom kan ti em maya Veng chunga NGO sang tele ko san sang te ne na kan tho huna po atha viu maya alom kan ti a tin khotlang po kan lungru ala man sa takin kan la hova alom kan ti a Veng in pum khan na thatak he kan Golden Jubilee hian thlen ni in kan hri a kan lom em ani tin he Golden Jubilee boipui tur hian Organizing Committee sang ni som palia tang khan din chanani a tin sang ni som porwa khan ti tak zetin mala chhotranin committee peng sang te siamin mala chowa chu committee peng sang te chu fundraising committee te refreshment and sanitation committee te sport and culture committee te souvenir and documentation committee te le information and publicity committee te dinin mana sa takin kan la a theito pin cái mà ni một phụ nữ chưa mà cần là tlang dễ là alom cần tia in pum khăn nó chặt tắc nuôi mà cần là hậu thấy cần lom em ani Chawnpui Branch YMA in alo din tir tanga kumin thleng hian office bear somruk pasari kan nei to a chunga tang chuan mi parukin mual miliam santa a kan ui em an ma ni hi kan hrenga he Jubilee kan lo thlen phei hi chuan kan thinlunga an thar em an ma ni kan uya kan hrenga ni ti Veng chung mi pui te hian kan soi du ani chung kan then tak te chu pu lian hluma kum sa zakwa somriat paruka kan lo thena tlangwal rindika kum sang ka zakwa somko pasaria kan lo then le a pu silal sang liana kum sang ni pakwa kan lo thena pu bv chuana kum sang ni som pakhata kan lo then le boka tin pu zabuanga kum sang ni som paruka kan lo then le a pu ar van kunga kum sang ni som poriata kan lo then le boka an mani hi kan ui ema an mala na te an su nu te kan thin lung hian a hrenga a thei hil mai don lovani Chawnpui Veng hian kan ui tak zeta ni ti hi kan soi du bokani Chawnpui Branch YMA in Golden Jubilee kan thing hi
ropui taka lawm tumani a veng chung mipui te hlim taka he hun himang turin du sakna kan hlan chewa tin chawnpui veng chunga lo om to thin zong zong te po he hunah hian hlim taka min on hman pui turin kan som vek chewa thinlung taka hlim taka chawnpui veng tan he golden jubilee hi lawm theuh turin du sakna sang ber ka hlana cheu chawnpui veng vul zel ro se tuar pui che vang mi chan ni chuan i khan lai a vui na tla ang che zon moi vul zer se sak ming YMA vul reng